Liana i tukin a thih thu min han hria a, in bialtu upa te, ziaktu te leh rawngbawlpui ten min rawn hrilh a, a pawi hle mai a. Darkua leh chanve khan Synod Book Room tun kar hi reduction sale an tih hun kum tina kan neih thin lehkhabu a tlawma an hralh hun kha lo nih vangin a hawnna te kan va nei a. Chuvang chuan rawn lang hma thei lo va, hei vawiinah hian naupangte kar thum mi bawr vel lek Eliana i thlah liam a lo ngai hi a pawi hle a, Kimate chhungkua pawh kan tuarpui hle a ni tih kha kan sawi hmasa duh a, tin tuartu tan chuan tar an ni emaw? Bang fe pawh ni se a nat dan a ngai reng a, chuvangin Kohhran ho pawhin hian a nuamna te dilpuiin ngaihsak zui zel ila a tha awm e. Pathian thu an chhiar anga tichuan tuchah te rei vak lo kan sawi anga tawngtaina te neiin malsawmna in lai kan hun kan tih tawp mai anga tichuan thlanmual lam chu bialtu upa sawi a hun hmang turin min ringin ka hria a chutiang chuan hun hmang mai dawn nia. Pathian thu thianghlim Zawlnei Isai lehkhabu Bung 57 chang khat leh chang hnih ngaithla ila tichuan chanchin tha ziak lama mi kan ngaithla leh dawn nia. Pathian tui ngaithla ang u. Mi tha an thi a, tuman pawi an ti lo. Pathian ngaihsak mite pawh an thi a, tuman Chhiatna thleng tur laka lak bo an ni tih an ngaihtuah lo. Mi fel chu a thi a, thil tha lovin a khawih phak lo va, dik taka ti thin te chu thlamuang takin an khumah an mu siai siai thin. Chanchin tha Mathaia ziak bung 19 chang 13 atanga 15 Isuan naupangte mal a sawm. Chumi lai chuan an chunga a kut a nghah a, a tawngtai sak turin a hnenah naupang te te an rawn hruai a. Tin zirtirte chuan an lo hau a, Isua erawh chuan, Naupang te te ka hnenah han kaltir ula, hnar suh u, Vanram chu hetiang mite ta a ni si a, a ti a. Tin an chungah a kut a nghat a, chuta ta chu a kal ta a. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar kan za tan malsawm rawh se. Amen. Hei vawiinah hian kan hriat angin naupangte Eliana i nizan lamah te pawh that lohna hran nei lo kha a kal ta thut mai a, chuvang chuan thlahna hun kan hmang dawn a ni. Thuchah te kan sawi hmain chhungkaw lam atangin kan rawn sawi duh te awm ka ring a, sawm leh hmasa leh ila tichuan thuchah te kan sawi dawn nia. So. Ka hming chu Samuela ka ni a, Engkima te pu min pu tur ka ni a, min pu ber Kima pa erawh chu mithi avang khan inrinni khan buk nuam lamah a chhuk ta a. Vawiin hian a awm lo va, kei ka rawn ding mai anga a pu ka ni tho va, nia hei a nat dan te pawh keini a pu hei kawt mai a awm kan ni a, chilangah chuan zing chhun zan hi ka lut chhuak reng thin a, nimin erawh chu chawlhni te nia thu lamah pawh kan lamah program engemaw ni deuh avangin Ka lut hman meuh lo va, zing ka zing inkhawm chhuak hi tlai tawih dawnah te hian ka rawn haw a, Haithlak ka ti a, sawi thiam pawh a har a, a natna sawi tur em em pawh awm lo a tia min kalsan hi tawh thiam pawh har ka ti a, chumi sela chuan vawiin hian hei vanduai An vanduai tawhna zarah Kohhran hote, khawtlang hote chungah lawmthu sawi tur kan ngah em em a, a hria apiangin rawn tlan khawm a ti hian a YMA dan ah te chuan tia sawngbawl tur leh a. pawh a ni lo va, amaherawhchu Kohhran ho hmangaihna in danah te tia vui pangngai program te min han hmanpui hi a lawmawm kan ti a, Kohhran ho chungah te pawh lawmthu kan han sawi ni sela chuan yma chungah te pawh section chungah te yma chungah te pawh lawmthu sawi tur a tam hle ka hria a. Thlanmual dan angah chuan thlanmual lama indah tur kan nih laiin compound chhungah tih hian kan indah thei dawn a, chuvangin an mi hriatthiamna yma ho chungah pawh lawmthu kan han sawi ni sela, thu te pawh kan sawi thiam dawn lo va, Pathianin malsawmna a pe dawn cheu tih hi keiniah hian kan han sawi duh a. Bialtu pastor chungah te pawh a hun hlu tak te hun tep kan karah tih hian a rawn chhuk ta a, bialtu pastor chungah te pawh lawmthu an han sawi ni bawk sela. Hei Mizo chuan naute thi piang hlima thi emaw thla thuma tlin hma chuan hlam zui an ti a, a tawngkam takah phei chuan hlam zui tih tur a ni e te an ti a. Mahse tawngkamah hian lam zui lam zui te kan tia. Tiang chu ni vangin yma leh khawtlangah puitling te thi anga han insawmbawl leh chiam kha kan ti lo va. Amaherawhchu keini Presbyterian Kohhran chuan Pathianin min siam danah hei hi kan Mizo dan leh yma ten an lo kalpui pawh ni sela, Kum chhunga naute pawh Pathianin nunna a pek tawh an nih avangin mihring an ni tawh a ni. Chuvang chuan nau tih tlak pawh tual that puitling that nen a inang reng a ni tih hi kan kalpui kan inzirtir dan a ni a. Chuvangin piang dam a piang tawh phawt hi chu pangngai taka vui tur a ni tih hi Inkaihhruaina kan nei a, engemaw zana han inlenpui leh han zai bung bung te chu khawtlang dan a tih lo mah sela, kan duh chuan kohhran pawh hian kan kohhran tih danin inlenpui a, inral a, han zai khawm kawr ina han zai te pawh kha ling vek a ni. Chu chu kohhran committee thu thu a ni a, amaherawhchu chutiang chu tul lo ve kan tih pawhin Thlahna tal hi chu mumal takin puitling kan tih ang thovin tih tur a ni e kan ti a, he vawiinah pawh hetiang hian thenawm khawveng leh kohhran hote kan lo pungkhawm a, a lawmawm ka ti a. Hei Pathianin nunna siam hi a zahawm a, kum chhunga awm lai atang tawh hian Pathian hian min lo enkawl. Daih tawh a ni tih chiang a, fa pai thei tura malsawmna min pek atang hian Pathian chuan mihring nunna hi a ngaihlu a ni tih hi a chiang reng mai a ni. A duh apiangin fa pawh kan nei ngawt thei lo va, Pathian thu a nih hi chiang a, chuvang chuan i mihring nunna hi Pathianin a ngaihlu, a ngai pawimawh a ni tih hi Bible-ah pawh kan hmu a. Mithiam te phei chuan hei Doctor Kala thuziah Israel rama research a zuk bei a, a thuziah ngaihnawm deuh mai kha Cambodia kan awm lai khan ka let ning nghe nghe a. Mahnia nu pakhatin YouTube a chhiar min rawn dil a. Chhiar ta che ka tia a ziak te pawh ka kawl a. Israel ho te hi an lo changkang em em mai a, mihring hlutna hi an hria a, khawvela lar sumdawnna leh company hrang hranga a chungchuang ho hi Israel thisen kai an lo ni deuh zel mai a khawvel a hausa tawntaw te hi scientist lamah pawh ni se chutiang chu an lo ni zel a. Engtin nge hetiang hi an in enkawl bik tih kha Doctor Carr hian a zuk zir a ni. Israel ramah kum thum emaw lai a zuk awm a, chuta zir chhuah ah chuan kum chhunga naute a awm lai atang hian an lo buatsaih daih tawh a ni tih kha a zuk zir chhuak a ni. An thluak ti tha turin Nu leh pa hian nau an pai lai atangin mathematics chhiar khawp hi an chawk ngar ngar mai a, an hrin hma zawng chu nu in pa nen mathematics an chawp thin tih te rimawi an tum thin a, kum chhunga naute lo ngaihthlak turin an zai thin bawk a ni tih te khan thil te te kha a zuk zir chhuak a. Thil hrang hrang tam tak an lo pian a, an seilen a, an enkawl dan tam tak kha a ziak a. Anni chuan mihring hlutna kha an lo hre em em mai a ni. Chuvang chuan kan kohhran pawhin nau piang tawh phawt chu an thihin keini chuan hlamzin kan nei lo ve, puitling thi ang thovin ngaihsak tur an ni an ti a. A hringtunu leh pa tan phei chuan la inkawl rei lo mah se nu inhah taka thlakua a lo pai tawh an kal mai nat dan tur kha kan hrethiam vek ang a, nu tan phei chuan inhriatthiam zawng tak tur a nih ka ring a. Hei Lal Isua ngei pawh hian naupang te hi a lo ngai pawimawh em em mai tih kan chhiar atang khan kan hria a. Mizo chuan naupang Te te, rimchhia, puite rimin hnam sawtah kal puitling zing a awm chu kan tih mai mai lai khan a changkang apiang hian naupang an lo a tia lo kuang kuam a la lo sawm a ni tih kha Bible ah kan hmu a. Chuvang chuan Lal Isua thinlungah pawh naupang leh puitling an danglam lo. Naupang an nih avangin vanram te hi an ta lo tur a lo ni reng reng lo tih kha a chiang em em mai a. Tin hmun dangah kan hmuh chu vanram chu naupang te in a lawm ang a lawm lo piang a chhungah an lut tawp lo vang. Hetiang naupang hi Lal Isuan a lo dah pawimawh em em a ni. Naupang rilru thianghlim anga Rilru thianghlim leh sakhat in neih loh chuan vanram in chang lo ang ti hialin puitling che kha a lo vau khan a ni. Chuvang chuan naupang an nih avangin an hlu lo lo a, Pathian mithmuhah hian an pawimawh lo miah lo tih hi Bible atangin kan hmu a ni. Chuvangin Eliana pawh khawvelah kar thum vel chauh awm mah sela, vawiinah hian Pathianin a hnena chawl turin a nunna min lo laksak a ni a. Isai lehkhabu kan chhiarah khan mi than thi a tuman pawi an ti lo. Pathian ngaihsak mite pawn thi a tuman chhiatna thleng tur laka lak bo an ni tih an ngaihtuah lo a ti a. Pathian hian engkim tan hun a ruat a, keini chuan a hun lo mang e kan ti a, nausen thi te chu aw lo lian deuh se kan ti a, nakinah an lo lian anga an rualpui te an lo naupang chho vang a, an lo nula tlangval anga aw Eliana hi kha la dam zel se chuan hetiang tia thi ni tawh awm sia tih a hriat chhuahna tur tam tak kha la awm dawn a ni. Kei chutiang chuan nu leh pa rilru ah a rawn lan chang a tam dawn. Mahse Bible in a sawi chu tuman chhiatna thleng tur laka lak bo an ni tih an ngaihtuah lo a ti a. Pathian chuan engkim hi a hmuh tlang avangin Eliana i hi khawvela a awm zel hi a tan a pawi dawn, a tha lo zawk dawn tih hi Pathian hian a hmu tlang vekin ka ring. Chuvangin ani hi chu a naupan lai hian ka la mai teh ang, a naupan lai hian ka bulah ka kawl mai teh ang tiin chung lama kan Pathian hian a lo seng a ni tih hi vawiinah nu leh pa te chhungte pawhin kan kawm thlain ka hria a. Keini chuan engmah kan hre lo a, lo awm ve sela, lo sei lian sela, lo nula chho sela tiin duhthu kan sam a len hun tur te pawh ka nghak lel takin kan thlir a ni. Mahse Pathian chuan a tana tha lo tur hi a kawngah, a hmaah a awm a ni tih hi a hmuh tlang vek avangin Eliana i te hi chhiatna lo thleng tur lakah, a tana tha lo tur lakah, a sut tlang zawh lo tur a hma lo awm lakah hian kan chhan him teh ang, amah hi kan seng hawi daih teh ang tih hi chunglam rilruah chu chu a awm a ni ang tih hi Eliana i tih thu min rawn hrilh khan Ka thinlungah a lo awm a, chu chu vawiinah kan sawi duh a ni. Thihna hi chu a na a, en hunah pawh thi ila, mihring lam hi chu kan inpeih thei lo, mahse chung lam khian a ti sual ngai lo, a rel sual ngai lo tih te hi ringtu tena kan pawm tur pawimawh tak a ni. Mihring chuan Pathian hi rel sual deuh ni ten kan hria, kan duh ang zawng a thlen loh chuan a fair lo, min ngaihsak lo kan ti a, mahse Pathian hian kan tan a tha tur hi engkim a hriat zawk avangin kan hma lama thil lo thleng tur lakah te pawh kan thatna zawk tur a nih chuan kan ṭah te hi phal a, nakina kan lawmna tur a nih chuan tuna kan lungngaihna te hi a phal a ni. Chuvang chuan vawiina Eliana thi pawh hi na hle mahsela Pathianin kan thatna turin a thlen tir a ni tih hi vawiinah hian pawm hram tum ila, pawm thei tur pawhin Pathian hnenah inhrilh ila a thain ka ring. Pathian thu chuan kan awmna leng in hi thian mahsela vana in kut a sa leh chatuan a awm tur Pathian hnena in nghet kan nei tih kan hre si a, a ti a. In a tih chu he kan taksa hi a ni a. Min thiah sak mahsela, tin chhiatin awm mahsela, chhe ve thei tawh lo tur chatuan nun Pathianin min pe. Chu chu Eliana hian vawiinah chang ta a ni tih hi Pathian thu in min hrilh a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pa duh tak. Damtlangin tukinah te kan tho emaw kan tih laiin hei kan nau duh tak mai Eliana hi i lo seng ni a ni mai. Amah thlain tunah hian kan lo kal khawm a, thlamuanna thuchah te nangma remruat te kan puang thar leh a ni. Lalpa, U Duhkima te chhungkua leh thenrual tha zawng zawng te vawiinah hian i thlamuanna kan dil sak e. He thihna rapthlak tak A tihngaihna reng reng kan hriat loh kan tih danglam theih loh. Kan ngaihtuahna ah pawh lut chin atana kan duh loh vawiin a luh thleng hi. Nangma hriatpui loh chuan kan Eliana i naupang te thla pawh la tling lo. Nangin i seng mai hi mihring lamah chuan a awm lo tihna te pawh kan nei a ni. Mahse nang chuan engkim i hmu a, chhiatna lo thleng tur laka lak bo an ni tih A awm zawk niin kan hriatpui a, vawiinah hian i remruat fel tak niin kan hria a, chu chu hrethiam thei turin nang in tanpui ang che. Lal Isuan naupangte nar lova a hnena hruai tura tia a kuang pawh a mal a sawm angin, naupangte pawh vanram an ta ni si a i tih angin, Elianai tan vawiinah hian vanram kawngka i hawn avang erawh chuan Lawmthu kan hrilh a che. Lalpa nat awm tawh lohna te, mahni pawh la inveng thiam lo leh engmah la sawi thiam lo ni mahsela, vanramah chuan vana van tir koh ang an ni dawn tih Lal Isuan a sawi angin, nun ropui tak Lal Isua Krista tlanna zara changtu a nih ve avang hian vanramah chuan vawiinah hian I hnenah i hruai dawn tih kan hria a, lawmthu kan hrilh a che. Lalpa khawngaih takin keini chu kan khawhar a, kan lung a leng a, kan mittui a tla mek a ni. Amaherawh chu nang erawh chuan he thihna hi nakina kan nuihna tur atan tuna kan ṭah hi phal niin kan hria. Chu chu min hriatthiam tir ang che. Keini chuan a pawi mang e kan ti a. Van tirhkoh te erawh chuan lawm takin vawiinah hian Eliana-i chung lama thleng ta hi mi thianghlim kal hmasa te nen khan an lo lawm ngei ang tih kan ring a ni. Chu hun ropui takah chuan keini pawh kan la thlen ve theihna turin khawvelah hian nangmah bel tlat thei tur leh he lungngaih thihna karah hian Nangmah hnaihzual hi kan mamawh a ni tih te a tharin min hriat tir ang che. Vawiina Kohhran ho ten hmangaihtu ten an tana kan tih theih tawk te lai a lo kal khawm a, kan thlah liam hi kan za hian i van tirh ko ah min chan tir la, kan hmel leh helaia anmahni tuarpui tura kan lo lang ringawt pawh hi an tan thlamuanna a chan tir ang che. I khawngaihna kan Lalpa Isua hmingin kan dil a che. Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan ven sak cheu sela, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim. Pathian engkim ti theia thlamuanna, awmpuina, pawlna duhawm tak chu Elianain a kalsan tak chhungkua te chungah leh in za hnenah chatuan thlengin awm zel rawh se. Nal lo. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu hei vawiinah hianin Tumate nupa chungah tawrhna nasa tak mai he khawvela kan awm chhunga kan ngaihtuahna leh kan rilru te pawhin a kan suang tawh a thin lo an pa na duh tak mai chuanin he khawvel a lo chhuahsan ta zel a remruat sak tu i ni a ni tiin kan pawm thin a tunah pawh hi chu remruatna chu an nupa an chhungkaw chungah Reng thei sela, he an tawpna hi mihringte tawpna mai ni lova, Pathian Thlarau Thianghlim tawrhna thinlung dik tak maia tawrh a lo ni a. Lusunna te pawh tunlaia na lo a nep deuh zawka thu a thlir theitu nangmah i nih avangin an tan thlamuanna hunah hian ka rawn hmuhsak a ni. He Elinai hi. Hun rei lo hle mai chauh he khawvelah hun hmang turin Tuisik leh dai fim a nih lai atang ruahmanna reng reng fel ngai lo chuanin chu hun chu thleng turin min lo lak a ni. Chuvangin a kalsan tak a chhung leh a khat te, thenrual tha te, nangin a nu leh a pa te hnemtu an lo nih theih nan an ngaihtuahna leh an rilru te nangin Thlarau Thianghlimin pawl thar la chuan he kan sun tak pawh hi Ivanin khawpui mawiah hahdam tak mai a chawlh kan beisei tlat a. Chuvangin keini helaia hmun ngak te pawhin thlamuanna dik tak mai nangma thlamuanna min pek kan chan hreh theih nan kan vawiin hun zawng zawng min nei sak turin kan Lalpa duh Isua Krista hmingin kan awm e. Luipui thukra lehlam ah chuan He leihmun khaw har hi Leihmun khaw har hi Kan ngai tawh lo Kan ngai tawh lo Chatuanin kan inchen tawh ngai lo vang Thinlung thin a lungawi famkim ang Thopuiin kan leng a. Hlimin kan leng ang vanin nuam a. Khawpui mawi takah chuanin. Khawpui mawiah chuan. Chatuanin nuam a. Vanin nuam a. Chutah nunna luipui a ruang chang nen. Ruang chang nen. A mawina chuai ve ngai lo. A mawina chuai ngai lo. Chu kan chen ang a. Kan chen ang a. Hlim in kan leng a. Hlim in kan leng ang. Vanin nuam ah chuan. Khawpui mawi takah chuanin. Khawpui mawi ah chuan. Chatuanin nuam a. Vanin nuam a. Chutah nunna luipui a nuam cham hle. A nuam cham hle. A mawina chuai ve ngai lo. A mawina chuai ngai lo. Kan chen ang a. Kan chen ang a. Hlim in kan leng ang. Hlim in kan leng ang. Vanin nuam ah. Vanin nuam ah chuan. He hringnun chhung hi eng nge ni? Chu rei lo te lo lang a ral leh mai thin ang hi a ni. Vanlai ni pawh hi eng nge ni? Lo bet pangpar lo vul la chuai leh mai thin ang hi a ni si. Kan rualkai ni leh hun zawngte, kan hratlai ni zawng nen hun ina liampui dawn chhuah tual ata. Kan hringnun a ral hunah chuan kan chatuan hmun van nuama hlim leh lawmin kan la leng ang a.